chi chi chu a thian te nen lo om hoin a thian te chuan enge ngai to an lo ti a ani chuan senior yi ne na anin kar chu a chian lo thu lo soin a ma za na an om dan te chu a shila khatia in chunga an pahnia an tan te khan alung phu chu arangin a kor hak tir phei kha chuan alum bi khlia hlia atia chuan a mel ka mu hian ka en reng lo phal lo ani a ti chuan a thian te chuan I du ani kha an lo ti ani la chuan ani mo lo ti in a lo bo hle a ma se ke ma hi senior yi du chi kan ni ve ngem a han ti ini theilawang I pa ma an han ti a ma se bakil moi te an han kil ti ra ka chelawem a han ti vel a chan te po chuan ti kha chuan a du to shim shimang che ti in an lo chok phur ve a ani la chuan kami pa du hi ka nei thei a lo la ti ham ma Ju Fang le Jiang Zhengju po chuan archery lo practice in Ju Fang chuan a ti tha thei lo Jiang Zhengju chuan nang hi engei omsia ti in abia a earphone la thla in a lo ngai thla ani chuan imut dik lo em lutuk I ti tha thei mi lo hi linji chi nen in kar a thalwem ni a ti a nang hian I du ani hi a ti ta ka chuan a thal ka lai chu a ti swal no ka Ju Fang chuan imolem ni a ti ngal ma se a chan pa chuan chianin ni na are to I feelings I thiam lo ani kha tia shilin han soi fia vel Ju Fang chuan a teulo phuba lak na na lom hetia ka om a ti chuan chu tiang ani lo ti ka chiang lo ti in I thi ka ni kha senior po kha du na shat na chaber chu thik na ani alo te zot zota Ju Fang po chuan an hun kal to te chu a sha chuak war chu ta a chan pa thu soi lai chuan a kal san ta dai class lo la in chi chu senior yi chuan alo puya a thiam lo lai te shil fe in Ju Fang an nunga chu chuan alo mel no lo ngei mai chi chuan a en reng ti sha in engei zia ti in a le khabu lak saka class po a to ve ngal senior yi chu a han dinga le khabuwa alemzia mishing uilu nei chu senior ye ni ti shevatin a thukru a senior ye chuan class dang aten ka nga ya ti in kalsan chi chuan Ju Fang chu lung oi lawin engei sha ta tinge kalaka I thin rim ti in a zui zela ani chuan ka thin rim lo alo ti ve tlat ma se a zot lui zel Ju Fang la chuan a chang thadu si lawa dom lama ho in ne yu chuan chhuwa ta lo nota a hne na chuan Ju Fang om dan te chu a soya ani po in lo hnem ve chu tumin chhuwa puya chuan soma an pahni chuan cafeteria a thiran lo ei dun mek Ju Fang le Jiang Zhengju an lo lut ve ne yu chuan lo kaw ma se Ju Fang chuan an bula chut a lo du law an pi a chuan an chuta dai Jiang Zhengju chu a in thlashung hli a heti hian om su en ta che ma lawat mai te I du ani kha ti in an ma nian en reng thu chu a shila ti chuan practice le in an coach chuan thu te alo soya chi po in a thei angin alo pui ve zela thei tui in tur te alo kenga Ju Fang pe ka han tum chuan alo du law chutna lama a han phei te a anom dan te chu a han en rewak lawa chuan an teammate te chu thei tui a han pe masa pakhat chuan thei hai tui chu la ka tum chi chuan kha chu ita tur ni lo alo ti wat timo a ti chuan I allergy kha ti in hey blueberry hi in ro ti in a pe a chu pa la chuan a bula a chan pa hne na chuan chi chuan a du thu te alo soi vel chu ta Ju Fang hne na po chuan thei tui chu a han pe ve a ama chuan a hon saka alo ken sak tur thu te shilin midang hne na po a pe zela an coach po chu pe ve in an coach chuan Ju Fang chu alo endik na sa hli a han kap chu a ti fu le lo alo ti wata chi chuan sunglass bun chung khan engtin ngei sha thei alo ti wat coach po chuan alo shil fia ve zela chu ta Ju Fang chuan ami tatling thlot lo awang chuan vakalin awa hau ka shilngun to lutuk che ti in ama te chuan han kap china an coach chu lung oi lo deuh chuan a kal suna chi chuan Ju Fang chu awa hnem ve
an han in ti fai don chuan ju fang run kal chu a teammate ama lo e lo deuh te khan an coach soi ang khan an han soi le vel khera ju fang chu kal da in a in buala a ril ru chuan chi thil soi a in tiam tir na kha ngai to chuakin tima om sham sham chu angai si an coach po ama to ka a ril ru chu alo ha hle a chi chuan va bia in an coach po chuan abula chuan engkim soin alo in shithlave borbora ma an son thailo zia te chu soin chuta chi chuan idea pe in competition siamla theito pan chu anga ma an son phange nge yang chu lawa an chaklo na te po an shat pha bokanga a han ti chuan alo pom zong takalo ni a chi ni na chuan I lo thok lawang ti awa hlo em a han ti jeng po chuan games lo khel tum ma se bigli wang khan tu manan khel pui do si lawa a phone chu da in lekha te chu a han en vel ta ringota heli yang le khabu pek chu enin an zir na sa ve hle ti a hriat hle mai a ti a anui vur chi chu jeng chuan va video call in kha a roommate ati heli yang kha a chan china han zota an senior ani thu lo soya ma se ti nge in senior te nen in room an thei ati chuan a be non thu lo soye chutia anin biak lai chuan heli yan chu aron luta jeng chuan in senior be non mo lo ti in alo nu I ve boka chi chuan call chu ati top ta dai jeng chuan heli yang notebook pek te chu en kwalin senior be non notebook mo ti in akewa atuk school lakal class an kal lai chuan alo mu thlu an teacher nu khan va panin engwangin ngei mu thluk renga ti in a lekha budel chu a han ena chuta jeng chuan zan lama lekha azirna sadwang ani tho chu alo soye midang chu an lo nui deuh huk ma se chun no chu an teacher chuan a han ena afanu lekha thiam thei ti ya alo chuan em no ta ni ti a shita khoya changa ane nge ativat ma se jeng chuan hei hi ifanu not mo ti in a shethiama ane dan dik tak soi du talawin online sale ra changa ale ni thu chu asoya an teacher chuan lak le ta tum ringot jeng la in alo phalbik law ka poisa akale nia ative tlata an teacher po chuan chatta ka izir theina ni don chuan le ti in akal tir ta ringot jeng ne na chuan anot le chu a ai to dewa len di la chuan alo phal lo na sa to mai ko ro hlu ani hi ative tatlat rong university lama po coach le chuan anau te ho chu competition na om tur thu te chu alo shil na sa taka chain an ngai thu te chu alo shila an tumpui tur te po chu wanging university ani dona an thei to pan chu angai thu chu asoi nge a kut bengin train turin anin ba sai ngal fu kwan khan akekor ipte a chang chocolate run phora chuta chi chuan jeng chu ne na chuan Wangyang University te chu an thavelem ni alo ti ani chuan an tha thu le an ni hetianga sang ani lain ke ni chu nangmang tiat le kan ni ti in alo shilfi a chi ka nu chuan fu kwan chuan jeng chu kai sangin chi chuan ama adu verin thu te soin chocolate chu pek sak turin a han ti ani la chuan ichang cha mo alo ti fu kwan la chuan ka chiang min du ve alom ti in petur chuan ati ju fang chuan alo mu ve veka athil ti tum chu chutia jang chu kal chu lo dangin chocolate chu ala a fu kwan ne na le tin a khe a thil thum hi ka ei thei vak lo ma se kalome vati in a pelet chuta midang ho chuan an lo dil ve vat chocolate an mu chuan fu kwan chu a thin rim hle a nenom le tuk tia aw vakin chi po chuan makalo ti hle a alo hoi deuh ho fu kwan chuan chi chu lo tok le in a han be ve nge ya changa thatta ka akal chu a lai chiang le tuk ti in a in ngai bel le a chan te la chuan ron bia in an milk ti chu ju fang lei ani thu te soin mi thatta ka ni an han ti chu ani lo ho sa bok nen nang ni phasan tu ti in avin le shep chutia a thin rim vel chu a pe a ju fang le a chan pa chuan lo enin a lo noi so vela chi chu wa zuin classical do nem ni awati o a lo ti chuan bai ka ne ya ka lo thla don che em ni a han ti a ani la chuan
o ti in alo phur na samai ti chuan an kala ju fang ron rut nen chuan anin tok fu kwan chuan abai ka han la chuak tur chu a ke lo chha hi ni in chi chuan ka man mo sia ka kal san jok ma yang che ti in a kal ta dai fu kwan chu a thin rim hle a plan angin a om thei lo chutia abai ke lo ti tu chu jo fanga ni ngai ringin mai chana betur chuan atlan lut le ngal alo practice lai chuan va awin akora chuan na va thama nang hian ka bai ke kha khatyang kha ni lo ti ani ti ro ti in jo fang la chuan lo khoi let ve tu min linji chi hi ti boi lo la hetyang hi itok lawang alo ti ve bok mase an chan te chuan an lo chhel ve vat boka chutia jo fang practice le mai a han tum chu fu kwan chuan a thal la in a fangtel lo chuan a han tina an chan te chu an lo hlau thong hle coach lui po chuan lo mu man fu kwan a ron ti vata ti chuan coach lui chuan a fala mu in fu kwan chu hawa a thal chu alok saka ani po chuan ngai dam lo ti lin kalau ngai to chang tok lo ani ka thin rim wangin alo tina sa coach chuan zil pa in engi archeria in tiam kha ti in a zot ani chuan mishing tin mi alo tur ti vel chu asoya ngai dam dil pa chuan coach chuan ti thei ka nei lo suspend ni ang a han ti chu tianga ti lo tur chuan angen pon lama chuan a chan te chuan an lo en ve chapa tiang thilani taka chuan chu fang chu alut ngal vata an chan te chu an kal son vat tinge coach thin rim lai la ya avalu ni ti in an soi nak naka jang ju la chuan chi mingalam pal an chan te chuan enge ani in nam noina an lo ti vat ani chuan tinge a ming ka soyam ni alo ti dai chuta ju fang chuan coach lui ne na chuan ama thiam lo po ani tel thole shemve tur chuan a ron ti chutianga ni taka chuan coach ru po in thlakin suspend em lo chuan an pahni chuan field da vatlan tur chuan a ti ta zoka an pahni chuan an tlana anin bepa boka fu kwan po chuan khatianga ama aron puya wang chuan a ru chu nem ve ta dewin a ha chu chhuata thu a lom thu chu a shil captain ti hialina kau ve thei ta boka ju fang po chuan I captain a min ngai ni chuan ka thui o yang ti ro a han ti chuta o ti nu chuan ju fang chuan chi hi ti boi to su a han ti fu kwan chuan ama wang mo hetyang hian min lo ti a han ti chuan o alo ti chuan anin rem siam ta boka an pahni chuan in ngai takin an tlan du na an chan te po chuan an lo zom ve a chutia hlim taka anom ho chu chi po chuan lo mu in alo nui ve ver vera an zawai chuan hotpot ai ho tura kalan lo tum meka ma se basketball team te nen khan in tokin an ni team ni hi anin mil lo hle nen basketball captain chuan an ne na chuan archery department chu kum khat nuwa ma son na a om lo chuan ti to pani do na enge in la ti reng om ja om don lo competition a po tel ma ula Hanking University te chu in ni rwalan ni lo national team player te an neya ti velin an han soye ju fang ne na chuan han ve ve zel te u ti in an kal sana ju fang ne na chuan a thu soi kha adikem ti in an zot ani chuan o lo ti a an nwal ta vek an vai chuan chu tiang thu an sia chu hotpot an han ei tur po chi chuan ti hlima han tum viau nan om zia om thei me ulo an mu chu adik hlei thei me ulowa an hole ta ringot chi le ju fang che an banga chi chuan ei po kan le ei mangsi lawa alo ti dom lama po chuan Hanking University chan chin chu an lo chui kwal vela ju fang po ain ngai to in a serious ngai mai a chan te la in an laptop pa an mu chu chiarin Hanking University archery team te chu an bun mel hle a ju fang chuan amak in en su chuan ei tur te kha ei reng su training like an ni hi a han ti an ni la chuan stress eating ani hi an lo ti ve bok chi po chuan a thei ang angin thil te alo en kwal ve boka ju fang te lampo an mu ta dik thei me ulaw an balkonia chuan guitar nen lo za ya chute anom lai chuan boys dom lama chuan chi chu awrin na nen valutin a han ti rivela an ron sha chuan an kong khara tang te chuan an lo da ka
ti chuan chi chuan archery team ho ti phurnan ti in thu te a han soi kwa la an thiam zia te chu a han soi an lo hlim dar hle a chu mai ba ka in rin tok na an nei pha ve bok chuti an lo om lai chuan dorm en kol tu nu a ron lut chu chi chu atlan chenga la ani la chuan alo zui box si senior inen khan in tokin ani chuan room pakhata alu pui ta da ya ta chuan an bi ru an dan awang chuan chi chu a lai ru le hle a nai taka an han om chu senior la chuan ju fangi ron zong em ni alo ti alu chu alo bu ve maya chuta senior chuan kalau be boyanga ta hian lo ro a han ti a chuak ti chuan dorm en kol tu chuan senior ne na chuan mei che pakhati lo mu em ti ina zota ani chuan in chung lama atlan chho thu chu soin akal nga la chu vele chi chu chwa te rin atlan chwa thei pha ta bok atuk lama chuan zo te omchin na lama chuan chi po akala senior chuan zo te chu cho alo pe ve mek boka chuta abulawa chu thlave in nimin wang khan kalom lu tukanya ati ani po chuan engma ani hleinem alo te ve a chi chuan khatia boys dorm lama a local chan te chu a han soya archery competition lo tura hanging ne nanin tumdon thu te an chakiring em ti ya azo chuan achang moi thailo senior yi chuan ma se chi chuan ke chuan ka ring lo ti in nasa taka an training thu soin an thei mang ti in an laka rin na angat ve ma senior yi chuan an ma ni ti phurnan kan pui do nem ni alo ti ve a chi po a phur hle ti chuan an practice na chuan vakalin senior yi po chu a shrai ve a camera nen ani po alo kal jang ju chuan alo mu chuan midang om ve kan rem ti lo alo ti ma se chi chuan poster turatan cameraman na tan ka roya ni hi alo ti ve mi a senior yi chuan thla te chu a han la a chi po chuan wa nei nan ti in paper sen te chu a sem kwal ve boka ti chuan ju fang practice lai te chu abula chuan a thla lo la tur chuan an oma senior yi chuan alo la ve bok a han en chuan ju fang chuan chi a ron mel ti chu a mu thiam ve boka ama chi la chuan ti dan tur vel te chu alo shil ve boka ti chuan room lama an thlak te chu poster tan lo edit ve an tum mi yu chuan a run mu enge ti itum alo shil ve maya wa nei thlak takin edit alo thiama ama thon turin le a edit sak tur thu chu a shila ti chuan ni yu chuan an thlak te chu a edit ta bok atuk lama chuan an poster te le archery competition lo tura an university Iowa tel tur te support tur chuan zirlai te chu an som ve a an phur tlang hle an poster lian ve tak po an tara ju fang te po ron chhuakin an ron en deuh wangwanga an lung po adum hle chuta chi chu ron langin an hne na chuan engeng emo a ron soi ve a poster siam na man ti vel te chu chuta mei che pakhat hian chi hne na chuan ju fang thalak lei a run dil ju fang chuan ka thalak lo shal ve la mu ti in mi lo zui te ti in a pot son ta dor chi la chuan anga ya lom poster le leaflets vel siam nan poisa anga ya lom alo ti ve bok ju fang po anui to pa chi chuan in training na a karun tel ri lawang na thoka ngai ti ina kal san ngal jang ju po chuan ke po poisa min bil ve ania arun ti phei ve boka ti chuan archery team te chu an practice le a coach lui chuan alo endik ve bok ju fang stance chuan ami ta tlung le lo hle a vakal na in avashil le ti dan tur ka shil to che kha han ti chin te a han ti ani po chuan lung oi lo ve deuh chuan a han kap chuta ama ka na lo tur zo ka akap luya coach chuan I ka na mulawin iti fu lawem ni khonge ati a alung oi lo hle an thalan velak chuan a thil ka chu jengju ta a alai taka awa fu hi alo ni a chuta an lo let le chu an coach chuan ju fang chu hawin avin le vak vaka ka soi angin tingai ti mai lo a han ti ani la in ti dan bi ka nei thu alo soi ve coach thin rim bok nen a chan te chuan ngai dam dil ro an lo ti a ma se adil du si lo an coach chuan an te ma chang chuan a job ta nge a
a poster te chu lak thlak an han tum chi chuan alo dang lak tum tu te hne na chuan tunge la tura ti cheu a han ti ani la in sport department lama changin ania an lo ti a chuta a chan te kharun kalin ju fang chan chin lo soin ti ma changa an job thu te chu an ron shil chu vele chi chuan ju fang chu awa mu nga la thilom zia awa zota I thiam kha I ban sat ngai lo wang ti in a han shil ani la chu alo ngoi renga a thal ka ho chu chi chuan avalak saka akap chalom fu le ngal awa hoile chuan ju fang chu chhuata alo thu a vatlan le ti ne I cha em awati ani chuan archery ka ti chan na kha ka ngai to chhuwa ka alo ti chuan abula chuan zuk thu thla in ju fang chuan ano pan lai te le alo thiam chhodan te chu a soi mial miala a ma ang khan engma hi om thei to lawani a han ti a beidon ve mel le a chi chuan jangjen ju chuwa mu in enge ju fang le coach in kara thil thleng min shel ro ti in awa zota